Beginners mo pagke in zawain chibay lewek gune in September ni samhi panga kamsa hi samhi ahi kamo thing le ta in ni ahian Sunday school July kan ju le do na ni in ahian July something pasari na kan ju do na kan July thupui kan soi ma in choni masa a kan July thupui thai na sha in choni masa a khan Berampu tin nau sen iswa chibay anbu ti kan zirani pero over in niya chuan kachak mi fing pathum ten chanchin kan zir dona kachak mi fing pathum ten I nau sen iswa in zon thote tin chiba an va hoa chibay anbu thote kan zir wele dona ngun dewin kan lo ngai thachuk don nya Bible trang chapter Mathaya bung hu trang khat achanga trang li tin lel herada alalaya Judai ranga Bethlehem khwa a iswa alo pianin ngai te khochak lam atan mifing te Jerusalem khwa an lo kala khoya nge Juda telal lo piang chu khochak lama arsi kan hu a ama chibai buk turin kan lo kal ani anti a tin lal herada chuan chu asiat le amang angta a Jerusalem ami zong zong po an mang ang ve a ti chuan puithiam lal te le mi te le khaziak tu te zong zong a kau khoma Krista pian na tur chu azota ti seng hi Bible chang ani a ti chuan vo in ni kan zir lai na min ko hu atum hi iswa hi ro puina lalani ti ani vo in ni kan zir lai na min ko hu atum iswa hi ro puina lal ani ti ani vo in chuan kan soi to ang khanin thil ro pui le ngai nom tak kan zir dona mifing ni kan du en mifing ni chu kan du thewang turo vo in ni chuan mifing chanchin kan zir dona ni ngun dewin kan lo ngai thale anga ato pazo na te hi chang thei turin kan lo ngai thale theu don nia vo ina chuan khochak mifing ten nau sen iswa chibai ambuk na chanchin kan zir ve thung don kan ti to kha choni masa a kha chuanin Berampu ten nau sen iswa chibai ambuk na chanchin kan zira vo in ni chuan khochak mifing pathum ten nau sen iswa chibai ambuk na chanchin kan zir ve le thung don ani khochak mifing pathum te hi arsi chanchin zirmi an ni a arsi chanchin an zir thin ani khochak mifing pathum te khan ti chuanin arsi chanchin an zir na tang chuanin I arsi mak tak an hmu ani khochak mifing te khan ti chuan chu arsi mak tak an hmu atang chuan lal lo piang tur om ani ti kha an she thei ta ani arsi chanchin zir tu te khan khochak mifing te khan lal lo piang tur kha a om ti kha an she thei ta a chan chu iswa hi arsi ti ani awangin khochak mifing te po khanin arsi mak tak an hmu atang khanin lal lo piang tur ti kha an lo she thei ta ani ti chuan chung khochak mifing pathum te chu hmun hlat taka changin hmun hlat taka chang khan Jerusalem a khan an rong kal ta ani Jerusalem khwa a khanin an kal ta a ti chuanin arsi chanchin an zirna atang khan arsi chanchin an zirna atangin lal thar lo piang omani ti kha khochak mifing te khan an sia ani khochak mifing te khanin lal thar a piang ani ti an sia ta wang khan lal heroda ina khan chanchin zotin an lot tatuk mai ani ti chuan lal heroda chuan chutianga lal thar lo piang chanchin chu engma kha alo she si lova engma kha a siat lo awangin Jerusalem alo she lova ti chuan an khwa Jerusalem khwa a mi zong zong po kha an mang ang hle ani khatianga lal thar lo piang chanchin an siat khan an mang anga an chi ayamak an ti ani ti chuanin lal heroda chuanin puithiam lalte a kal khom ani puithiam lalte le khaziak tu te zong zong kha
lal heruda chuan a ko khom ta veka ti chuanin lal lo piang tur chanchin kha lal heruda khan puithiam lal te le khaziak tu a ko khom te hela chuan a zot ta ani lal lo piang tur chanchin kha a zot ta a chut ti chuan Judairam Bethlehema Israel te optu alo chwa tu thu chu puithiam lal te le khaziak tu ti chuan lal heruda bula chuan an soita ani ti chuan khuchak mi fing te chuan lal heruda in chang chuan kal chhuakin Bethlehem lampanin an kalta ani arsi kha an zui zela khuchak mi fing te khan arsi chu I nausen I swa pian na lam zon a thlen hma lo chuan arsi kha akal zela ti chuan khuchak mi fing te pawh khanin an hma arsi kal chu an zui zela ni ti chuan an ni chuan arsi chu an hmuin an lawma an hlim em ani arsi chu akal zela ti chuan Bethlehem chuan a hruai thleng ta a nausen I swa chu khuchak mi fing te chuan Bethlehem chuan an va hmuta ani chuan nausen I swa an va hmu vela chuan khuchak mi fing te chuan nausen I swa chu bok khupin chibai an lo buk ani chibai an buk hmala ti chuan nausen I swa kha nausen I swa kha bok khupin chibai an buka ti chuanin an ro bom te an hunga nausen I swa hmena khanin rangkachak te bero te le mura te khuchak mi fing te khan an peta ani an ro bom te an hunga rangkachak te bero te le mura te kha an peta ani ti chuan khuchak mi fing te kha Bethlehem an omlai khan an mumang lama khan khuchak mi fing te hmena khan mumang lama khanin lal heroda hmena tirtu lo turin hriat tirna kha an beng ta ni an mumanga khan an rawn hria ti chuan khuchak mi fing te chuanin lal heroda hmena tirtu lo chuan kongdang kha an zota a kongdang atangin an mani khwa lam chu an pan ta deuh ta ani ti chuan voin nia kan thu bon tur hi mathaya bung ni chang ruk nang Bethlehem Judai ramami Judai khopui te zinga ite ber top lo I chung tengin optu alo chuak don si a kami Israel ho te weng tu chu ti hi an ti a ti hi voin ni a kan thu bon tur ani a ti chuan zona te hi panga a oma zona te kan chiar le ang zona pakhat na khuchak mi fing te kha eng chanchin zirmi nge an ni chan na arsi chanchin zirmi zona pahnih na khuchak mi fing te kha Jerusalem khan tu ina nge an lu kha chan na lal heroda ina zona pathum na Judairam Bethlehem khan Israel te optu alo chuak don ti kha tu ten nge heroda shil chan na puithiam lal te le khaziak tu te zona palina khuchak mi fing te khan nausen I swa an hmu khan enge an ti hmasak ber chan na bok khupin chibai an buk zona pangana nausen I swa chibai buk nan khuchak mi fing te khan enge an pek kha chan na rangkachak bero le mura te an pe khati zong kha voin ni atana ne zirlai kan zirle thei te chu ani a voin ni a kan zirlai te lalpan kan za pa man ne som sak theu ro se amen